ole thlir tu le ngai thatu zong te in zawain chi bai le vekule hei tun lai chu MSU obzinga Burma mi ve kha aram pumin kan buai puya ti chunin hei mizo student union MSU lamin thu chu an ron nei ve tlat maya beng warna hianin a rom posa eng poni se thuma nei du lovin MSU insawifiah nei kan chiar photange mizo student union MSU general headquarter chuan tun laia social media site sang thudik lo manga in puna ommek poyan ti thu tar langin mizoram mi puile khover mun sanga zofa te hriat turin a hnuaya tarlan ang hian thu chu an siam zofa te hi kan du wang ni lovin aram pathum India Myanmar le Bangladesh ate thendara o be kan niya o hei chu adikani zofa te hi India thanem takan omatin Myanmar Burma thanem takan ombokatin Bangladesh an ombokani tichuan India po hian Manipur le Mizoram te Tripura te po enge mozat an oma zofa te hi kan dar ve ani ram hian ri nei ma sela namero hi chuanin ri hi anei vak lawa maro chu kan soito angin ram shana kan hi chuanin mi zia le nun phung ero ain ang lovin adang thei viawani kan chiar zelang zofa te hi kan du wang ni lovin ram pathum India Myanmar le Bangladesh ate thendara obbe kan niya aram shan sarkar obbe na hnuaya omri ma ila unaw kan ni na hi vong nung reng turin MSU chuan khovel ram sanga zofa te angena ramin ri nei ma se namin ri anei lo ti hi MSU thuvon ani reng ani antia an thuvon hi chu adik ve thomaya chan chu blood kan ni tlata unaw thisen zom kan ni tlata wangin ramin min thren sang ma sela nam mi chu min thren sang thei chuang lawani duhna ya Myanmar tual chung boina awanga zohna thak unaw te inkara in hriat thiam lo na le ral thuam lek na hia la thleng hi MSU general headquarter chuan poi ati takzeta remna hoi zonga kepen zel turin Myanmar chunga zohna thak por sang te MSU chuan angen takzeta ni o inka hi chu a thalovani unaw nam khat le nga le tia hanin dowa in tha tumboi boi me chu azia lo tak zet zetani an chiar chun zom zelang kumsang ni somni pangamar khan Manipura kan unaw te inkara boina te nawa chuaka he boina chemal theizonga mi thren khatin social media thu le hla an nei chu MSU chuan tha atilova zohna thak nam sang te inkara boruak thalo siam tuma mala an omnia a hriat boka wangin kumsang ni somni pangamars ni somni pariat khan cybercrime police station a FIR a theluta Manipura kan unaw te in pum khatna tura MSU malak na hian tunaya Myanmar tual chung boina nen in zom na anei lo o kan chiar zelang nga inom chhodo ne Myanmar tual chung boina awanga kan unaw ral tlante hi MSU chuan thei to pin alo boipui thina heng kan unaw te tan hian America ramatrangin foreign aid medical equipment te chalu tin thei to pin chom don na athok thin engemo William chungchang an ron la ziak lowani hei kan chiar thui to nen thule hla dang an ron nei masa o thuma roi an ron nei thui kho mai kan chiar zelang hetiang thil boipui ani lai hian Myanmar lama kan unaw te le zirlai pola kan thawhpui chin student union CSU te po phung bo ma som thin an ni tunaya social media mingron lang William hi kumsang ni somni pani chung khan chin zirlai ral kan har sana tok ta boipui turin ruat aniya ani chaulo po MSU hian kan chin una por sang te theibik om lovin arem chandan angin a thawhpui thin ani an ron tiya Amak ang reng hle mai thawhpui ti le kan hruai tu ruat ti hi chu adang lam de ani in thawhpui ani chuan thu hran de ani amaro chu tuna social media ron lan dana hi chuanin hruai tu OB pakhat khani ve tlatani kumsang isomni pali atanga hruai tu thar kai hruaina hnuaya MSU akala trangin Myanmar unaw por sang hi MSU chuan thawhpui ala nei ri lova tranpui an ngai na ero chuan unaw tan thei top chua turin a in hong reng ani anon tiya kum sani somni pali malam thil thleng ani ti na ani don ani chumo tunai ro chuanin thawhpui ang chi kha an nei lo
an ron in soifi a eng po ni sela MSU mewin hetianga thu le la an ron nei chu mizo mi pui tam tak zo na nga tak tak te pon a chana chu ti hian in muta eng po ni sela comments lama mani ngai dan kha in ron soi ve theu don nia Kan chairman Dr. Lalbiak Moyang Hinte, Senior Advisor Te Le Hunser Min Mansak Tu Reverency Rosan Zuala Te Kan President Professor Rualku Makolni Tele kan Master Joseph Tansanga General Secretary Mata Tele Voina Association Member Local Comte Tin World Taekwondo Headquarters Kikyo and Seola Trana Degree Dong Tartur Song Song Te and Chung Kuate Ehun Man Puitu de Song Song Chibai Kabuk Sewa Hey Black Belt Second Dan Te Honorary Minhan Pea Nikum Khan Kapulo ka intile maya voina hian ramro relna din hun kan lua ve te lam ain ngelaya black belt secondan anga kariru ai chuan in jinga lo tel ka nia chu chuan min tlang nel le zuala tina hrimhrimin ei puev lo ni enga te hi chu a boxing ring chungah and good han vai vel da na tra hian ka chau ve ring rima le kan lo thia ve da na chuan black belt thi taekwondo technical skill chi sang sang nal takami in a thiama exam how tak apol tlang du le a chumi du chawadon the ni a kum thum atana kum nga vel zet tlem berazir ngai ni Tilom sal samtak ani lo wangin mitam takin kong laka anberi don san ome. Hebel trian adong tu chu mitumru mani in tunun theile inveng thei ani na alan tira do theile zaidam taka midang te tira kai huai thei nun kong dik ngai humi ani ti atilang ani. Mithen khate phei chuan taekwondo hi sports ani satya lova nun phung pakhat way of life and is up at the hill tree. A degree also thar mi som li le pani kalong puya and thorim na le pek na te ngai san omani and mani lo kai khoi tu and master te chunga polong through kasoye. Misheng te hian kan pian tir phata tangin thil frank kan zir na la kan thil zir azirin kan puitlin nuwa kan nundan le ngai dan te adang lam thei le sa ko zirtin na lamah phei chuan ngai dan in person tak tak kan nei lawm tin puitling kan ni nuwa po kan ton hriat atangin zirtur tam tak a awm zela kong dik zirtam le zo pei apiang te chu mi puitling le ni hlo an ni zui mai thin mi hlo tling ni tuma vathlir ne thei top chu a bei ram thin an hlo cham chang po bei non zel mai te hi chu a topa an lo hlo tling nge zela an thorim na pahriat pui mi lo hian an lo tin na hi kan lo ot vele rigot zel mizo thalai si nga hian tum ne tai mataka Nitin hun mang thin hi kan tlem le in ka fria a tulfin ria ta longkar fung nei lawang mahin kan themai maya social media kan lo me ema YouTube video chi sang kan upload chuma viewers te kan tam thin le huo kan loma midang nen atanga tholom khom ma huo buat sai te kan khre lem lo ei kan soi war du do laka kumtin mai hian engpo le mo hian thilro puita function lian tak siam hi kan chinga a function ka su tha tinan mani hanin ti larna te po athapa ome mani in sum nei silo pol in sum nei silo rim takami tho chuak sa khomin he ti an tum thina MLA te phei hi chuanin contest pe kan dong nem man tu ma hian min mai lo ni ber mai kan ti thei lo hi chu ti lo mai la
mi sum ringa thil ro pui tak ti kan tum thin hi chu ti nep deuh chu a tha in ka van frame ti kha kan soi duwa tin kan ramin amamo thil siam lama hlo tin tuma be ve ngar ngar sum don na lama hlo tin tuma thapui thaw bul tran me chu lam chu mutur kan wang phar thung ani kan ram mo ngoi agriculture sector lama in mang thalai hi mutur kan nei bar lo mi hlo thling ni tuma kong har sarap ngam hi kan tlem em ani chu wang chuan ei ron na khop thiam na nei kan tlema na thaw tur nei lo kan tama thaw chuan nei lo state kan ni pha ba ka sual na apung ani literacy percentage sa India rama sangber fully literate kan ni to a amaro chu certificate kan neia apia lama hian kan la kal thui thei lo ani kan ram crime rate kan en chuan ruk case asang bera chu miom jo chu thok chuak pe si lovin midan tho chu sa kan ita ruk sak kan khelo ti nani e hian kan tharau lam nun po thui tak a filo me zilai singa po tum nei rang sir chu emaw zat anom rualin anol pui chu tumbik nei lo sir ve mai an latam chu wang chuan India rama competitive exam tlang long tak taka po kan in ziak tling lei thei talo ei all India service a phe chuan mina ho hian min rabet ani tabera kan chief secretary po mina ania kan tron ngai ni all India service kan phak lo ni point central service alawma anwai hian tam tak alawma chu min noi chuan state service tam tak alawma ni chu ta po chuan e ka soi fo trina soi non le ka du chu EMRS Eglavia School kan neia heta zirti tur po hem kan tling le thei lo ni amale le kha thiam ram kan in tia Eglavia School a hian namdang deuh li ran oma transfer an khergar ara an chuak se la tuna hian zirti tu kan in dai lowa casualin lo lamai ro kan in tiro tani heta ringot po hian kan tling thei lowa za thak deuh chu man nia Central Union Minister nena relaxation min siam sakro recruitment rules a hian kan tling ve thei si lowa namdang nong thadu bok si lowa kan institution hian atuar ani katia Mizoram bik chu khan pain kan ti thei lo mai theya Arisian zomin state pani pathum pali panga in kaiko North East Big Town recruitment all samdeu siam kan lo tu mange atiani chu tiang chuan kan Union Finance Minister nena hian voi thum ka soi to a Mizoram Rural Bank ka hian mizo kan tling thei lova namdang an nitlang puya trong an thiam lo dor an har sa transfer an kher ngara tuna hian branch MRB branch hon mamo khuwa emaw zat le til tu emaw zat kan neia han hon beldon po ni la man power kan dai lo ni tuna omsa po hianin thop tu an tlem lu to kan in dai lo ni chung mai te tal chuan thlin ve thei om hiania chu wangin voin he forum hi ban tangkai kadwa kan thalai te zong MRB ti ang reng vel an chi a tal hi chuani namdang hi le pel itum ve tengu thil har lua po ni lo social media kan en pe ang thuk te hian tai mai la jin na hian azia amang ai tu na hian railway station kan nei do na prime minister remchan hun kan ha ringota kan in pe vek to ni railway board noya recruitment anon ti le do ni ta po chuan in relaxation railway minister nena kadil le remote ni chu tiang chief minister ni chu za tha ka sin chu wangin itrang angu ti hi ka soi do ni voina hian chu me konga chuan voina kan function hi apoi mo le do nin ka ria
taekwondo hianin tumruk na te tei rei pe na te khang thin lung pu kha min pe sen ka dong le ni nisina khan belt arong chi rang om ziah ril fiana kan donga atharau lam thil rui mai ni taekwondo hi mani in hlan na midang te ta na in pek na hoi hom na in ngai tlom na wai sin na belt dang zong aral vek nuwa black belt ngat peisu khang zong ne tu nia a chunga lenga tlan siat atul po tlan sengam sutiang wai sin na nei tur chu kan ni ta ni e ka se fo thina lawm lo hi I lau lo wang bu lawm lo lau hi chu mi doi se pan ni pangang lau tlat te kan ma a lawm lo te lu ten lawm lo lau tlat hi thalo ani lawm e ro hi chu lau tu ra ni lawm lau na chang thre lo su mi a ani thung chong bo la po a bol thei lo ni hi aum thin ani chu wang chuan tlom ngam khopa huai sen te hi taekwondo hian min zir tira midang te tan ani ro chuan ma ni ta na kan ti du hau lo tur te kan ti ngam hau lo tur te po midang tan ni chuan ti in huam thung na ta kha ani ta chu wang chuan chung ring lam nun thanau lam nun thui tat min pe a personal development tan a tha em a bel ta kha kan duang kan hu an niam ani lo me lam pa ngai heavy hanjir shrim hian kan nun akai ruai ani then mani lo khan Mizoram State Security Coordination Committee kan ne ya tun ban kan lo la nei ngai lo wa Mizoram uniform a chiang de song army te BSF Assam Rifle te kan tel veka that's one kan ram security chung sang kan an soya khan kan crime record a chuan ru ba kan no alu alwarber apani na chu pokso case ani lat mena sexual offense kan ti hi eta hian Mizoram a hian case alo sang emaw kum ting lo te laka heti taka mi pat me chian na case a hluar si chuan kan me chia ten self defense skill an nei atru ti na ni taekwondo hian an mamo chan na a pek thei ari no self defense atan big takin me chia te tan apoimo le ni zirna in tam taka taekwondo training kalpui ni to ti kan free a zirti tulam hi mata mi le Sawisel in nitura kangaya kan me chia te himna punga mo phorna poimo tak in chet ti na ni tin taekwondo hi Olympic sports discipline ania Mizo te tan India IOA Olympica in lan theina rem chang tam tak aumani national and international level mata in medal ala po tam to he NIS qualified coach po pakuangot kan neya black belt pass po hi ti hian sa thum le songa paria kan nei dong kan nam pasal tha te pasal tha Rang le chuan MSU mi pa tak chu kholayan in ro sangai lo te ni kholayan ti wai te mi doi zep na nia mi mol na ni boka chunga chuan kan me chia te po chanan ngai mai the en kan black belt rol hian kholai iti thambuang te mo kan kalpa thian chan ngai pui ngai email ra nang go lo popular ni mai chan ngai ka chu no ke wang chuan kan nula te po khai no mo za chuadom tak kan ne ya hin thian